hetiang tak mai zoram dung le wang moi em mai tlang moi tak mai le chu mina bo kan han nei te sikle sa nuam lu tuk mai kan nei te hi kan thang thar te hian in threlawang ti ka van hlau em tun ma chuan aizola tang hian night bus ten kan chuka ani lo pon alir thei om ang khan silchar lam kan pana train kal tur te thona kal tur te silchar aria lu kan ngai fo thin chutiang chuan har sat na kan tong thina tin mizorama vaidut alo thlen khan mi som le pariat aphur theya tuirial atang khuan thlok chuak ve thina ni chung te chukan ngai tu a khuwa alo chia a le ma chum alo jin to chuan vaidut kha an kan sel mai thina dam lo te tan po dam doi in pan turin har sat na tam tak an tok thin ani kha voinia chuan leng puya thonalian tak mai Indian Airlines te Indigo te le Jet Airline te thona chi sang an ron tlum duai to mai thina hetiang ang thona tam tak mai Mizoram chunga an service ta mai hi aro pui kati lengpui tangin Kalkat direct lengpui tangin Delhi direct lengpui tang Guwahati direct lengpui tanga Shillong lengpui tanga Manipur ti te kanan thlok thei ta zung mai te hi avalom om em tiro u tun ma chuan har sat na tokin kan oma damlo te tan po zan tlaivara kong chetak kara aizol atanga silchar inkar kong chia kan pal angai thina ni te chuan silchara te kan riaka atuka thona chan lo chang te po omani chutiang chuan mi tam takin har sat na kan tok thin voiniero chuan hetiang anga kan ram Mizoram chunga thona ni tin maya thlok chuak an om tamai hi avaro pui em avalom om em lom na chang hiang uti lai te kha kan soi chuak boka tin zoram lo chu zofa te hian ram dang kan nei lo kan ram ani kan ram hi idua tang u kan ram hi anuwa mani chowang chuan achunga cheng te hi in ngei dial ang u ti te kha ka han soi du boka achunga cheng te kan in ngei lo ro chuan ram nuam ani thei don lo chowang chuan achunga cheng te kan in ngei chuan zoram hi ram nuam ani dona ram dang ten an o kan lani don chau ani ti lai kha kan soi lang du ani he ka video kal tlang hian tin kan lunga lenga kan zai te po karon da dona in lo thi in lo ngai sa don nia Zai kan for free Leng zong te kim na ver run moi La nu chi ta va ruang kan loi na Dang lên kan lai lo rimoi trin trăng nghe Khoi ram tuan dài re lo ya lung lên thu dài Lên sông te kim na ber run Dang don lo re ya le cho tin suru ya an bel chang ni te ya le an ka ne ten min cho le zong te kim na ber run mo Kan loi run ni
kan soi nào sẽ run môi chung qua nu lệ hoa ly cùng tuang run môi tình la lên giông tê kinh na ber run môi la nu truy tăng và ruột cắn ngôi na hello na chinh lên mai trên đi a her chua ca walking alone I lie balo lên giông tê kinh na ber run môi la nu truy tăng và ruột cắn môi na lên giông tê kinh na ber run môi la nu truy tăng và ruột cắn môi na lanu chui thang wal rual kan loina zoram moi tak mai le boruak thiang hlim tak mai kan nei hi ram dangina an nei lo kan nei ni ti chia in kan mizoram chung aizol te le khopui pon te po aniang ati fai na hi kan kut ani a fai chuan a thiang hlima kan boruak hip te po keima ni tan vek ani ti hria in kan bulle kan che velte ti fai na thei to pin i chwa zelang u ramdang mi ten he zoram hi anlaron muchak dona anlaron kalchak don chau ani ti kan thredon nia in zawai chunga lom thuka soye